Aizol Note 2 ZPM in Nimina Block Conference and man Chubia to MLA Dr. Vanlalthlana Namhan Pui Ramhlun Indoor Stadium in Khoma Hian Aizol Note 2 Bia to MLA Dr. Vanlalthlana Chuan ZPM chu an ro pui te chiam lova an mani to ka be te po tok ve chin ma se pathian zara an pung zela zam lovin an kal zel don ti asoya sumle pai ma chuan tur an nei ve lova tai mak na thorim na le in todel na mangin Mizoram chu khai chu an tum ti asoi Dr. Vanlalthlana chuan sem policy hian ram atichia a ele bar chu soilo an ril ru thlengin hong thalo tak aneya wangin sem thil ti theina chu huai sen taka dole ta trula ZPM kai shwai sarkar chuan mi puiten kong dik an zo theinan bana kai policy mangin din chwa tum tak tak te an khai chhuak don ti asoi Aizol Note 2 ZPM block president Pulal Ro Chianga kai shwai in khoma hian Aizol West 2 ZPM candidate Pulal Nging Lava Marle AMC Ward number Pathumna Corporator Pisilal Chandamite po in thu an soyani